Kachanela kalawlom le vek chewa tunchum video a chuanin bong vun tui taka siam dan kan en hau ve le thung don ani bolo mu han har sa le hau tak kan mang don lova video hi top thlengin milo en sakula hilo siam ve le cheu don na 20 ve nge kering heng hau hi kan bolo man tur te chuan ni tomato capsicum purun var le purun sen te an ni a chuan bong vun kha ka chung min sa ni pokani ti hian thir bela tel tam vak lo kan chuang anga kan tel chuan lo sathuna purun var chansa kan thlakang purun var kan thlak nuwa hianin purun sen kan thlak ve leang purun sen hi lian ve deuh hlekin ka chana purun sen hi tlemin kan han kang voi deuh solanga chumi hnuah chuanin thil dang kha kan thlak le dawn nia gas hi alai hola ka da ani purun sen a voi deuh sol hnuah khan capsicum chansa ka thlak lia kan han chok le deuh nok nok anga chuan capsicum kha alo zor hma chok na turin kan chinang capsicum hi tlema alo voi ve le deuh sal alo zor ve deuh hlek nuah khanin tomato chansa ka thlak lia tomato hi a kor ka vel vek ani awm ti hian tomato kan thlak nuah hianin kan han chaw pawlh le nok nok a chuan chi a al tur tawk ka ala ka han chaw pawlh le deuh nok nok a ti hian tomato hi tlemin kan kang zor ve le deuh hlek dawn ani alo zor hma zawk na tur khan ka chin lia ti hian a ut lo nan a khat tawkin kan chawk le thin dawn nia kan tomato thla kha tlema lo zor deuh hlek nuah khanin masala kan du ang zawng kha kan ngei na tang zawng kha kan thlak dawn ani pickle masala tlem ka thlaka red chili powder ka thlak lia thak ve deuh hlek tura ka du wang khan red chili powder kha ka thlaka red chili powder ka thlak nuah khanin soya sauce fian te khat awm vel ka thlak ve le boka dark soya sauce ka hmanga chuan chumi hnuah chuanin kan bawng vun kan tur kha ka thlak ve le a kan han chawk deuh nok nok anga chuan kan du ang tawka kan chawpawlh hnuah khanin tui tam lutuk lo ka lei luta ti hian kan chin anga kan chuang so bur porang ka chawi tawh ang khanin bawng vun hi chu ka chhum min sa cooker a ka phit min sa vek ani ti hian kan han chuang deuh cher cher a ku a tui khu kan chuang kang deuh vek dawn ani bawng vun hi a tlangpuiin sa awm nen hian kan bawl deuh tlangpui thinin ka hria a sa awm nen a bawl lo pawh hianin kan thak tuna ka siam ang pawh hian a tui ve reuh lutuk ania chicken powder tlem ka thlaka chicken powder nei lo le du lo tan hmeh han kha man thei bawk ani ti hian ka han chaw pawlh le deuh nok nok a hei a tui pawh a lo kang ta a kan duh tawk tawh dawn ani a rim a tui em em a duh tan chuanin bakhawr or dania kha thlak thei bawk ani bakhawr laksa ka lo nei rim chan lo wangin ka thlak lova bakhawr han thlak e lang chuanin a rim a ti tui le zual anga chuan a hmel a ti mawi le zual dawn ani ti hian gas ka off tawh a chiang chaw ka lan theih nan bola ka suak chhuak a kan hmu ang hianin a hmel lan dan a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani in lo siam ve ngei dawn nia 20 ve ngei ka ring ole tun chung video tan chuanin duh tawk le photila video le peka kan zawain eitur tui tak tak te nen kanin hmu le theuh dawn nia chumi hma zawng chu in zawain ni hman nuam zan hman nuam vek ule